Hei kan YouTube channel lam te subscriber te leh viewers te mi duhsakna avangin subscriber 5k kan lo tling ve ta reng mai a, ka lawm hle mai a, subscriber te pual hian video siam kan han duh a, amaherawh chu a lawmna han siam te pawh kan duh a, mumal taka han tih kan duh rualin eng eng emaw program ah buaina neuh neuh te kan lo neih ve zeuh zeuh avangin he tunah hian subscriber te pualin kan hlan dawn a, kan zinna tlem azawng tam phei chu ni lova thenkhat ta chuan ho tak pawh a ni thei a, amaherawh chu khawtlang inrelbawlna felfai tak avanga hetiang thil hi va tlawh zawk kan ni a. Chipchiar takin kan la thei lova chung phei chu mar chu kan tih chhun ang ang te pawh in lo thlir ve tur atana kan han rum hman a. Tin, kan story chhiar pawh ka ṭahna mittui tih pawh kha a zo ta a. Story dang chhiar turin kan inbuatsaih leh mek a. Chulaiah chuan eng eng emaw remchan lohna neuh neuh a la awm avangin kan inchhuah mai thei rih lova. Rei lutuk kan rial lo turah ngai ila, hei Aizawl lam atang te pawhin a bu in chhiar tur min rawn thawn mek a, he chutiang ang chu tuna kan dinhmun a ni a, chu lo pawh thar lam tak la lum vat vat chhiar tur kan la nei dawn bawk a, ziah mek a la nia tunah hian pasal tha thawn thu kan chhiar ang kan tih kan hma bak kha chu remchan lohna eng emaw rokhawlhna avangin kan chhiar thei dawn ta lo va. Mahse chutih rual chuan a dang thawnthu ngaihnawm tak e kan la chhiar chho zel tur a ngai la hei tlem tlem an inchhawp ve deuh nak nak a, chutih hunah chuan zantin chhuak thei tura ruahmanna siam kan tum dawn a ni. Thawnthu pakhat kha zan khat danah chhuak pawh ni se story danga kha zantin chhuak turin ruahmanna kan siam dawn a. Hun kan nei thei te anih chuan amaherawh chu hun kan nei ta lova zan khat dana zan kar dan anga chhuak anih pawhin ngaithla tute thlir tute in mi hriat thiamna kan dil nghal ni sela a tul ang angin video kan rawn siam anga kan rawn dah zel dawn a ni. Zanin bikah chuan subscriber te pualin in mi duhsakna avanga 5K subscriber tling thei kan nih hi kan lawm hle a. Inchungah nasa takin lawmthu kan han sawi tak meuh meuh a ni. Kan thawnthu chhiar tur te leh kan thil tih leh tur zel te pawh min lo thlir sak a, min lo ngaihhlut sak zel turin kan ngen nghal cheu a. Tin, kan story chhiar te pawh status lam thlenga min lo hman sak thin a, min lo share sak thin avangin inchungah nasa takin lawmthu thinlung takin kan sawi duh a ni. Program thil emaw story ngaihthlak tur emaw te pawh kan la inchhawp chhuah sak zel turah ngai ila. Tichuan kan YouTube channel WhatsApp group te kan han siam a, viewers te leh subscriber te mi eng emaw zat kan awm tawh a. Chutih rual chuan group a awm duh te kha kan channel community ah khan link kan dah a, mi lo join sak zel turin kan ngen bawk cheu a. A join tawh sa te pawh inchungah lawmthu kan sawi bawk a ni. Inzavaiin chibai ka buk vek che u. Aw khi khi Lengkhua chu a ni a, Lengkhua hi Serchhip district ah a awm a, East Lungdar atang sawn kilometre 10 a ni a, kawng a tha a, tlan chhung rei lo te a ni a. Lengkhua hi sawi tawh angin Khawtlang inenkawlna VC tha tak kaihhruaina hnuaiah thil entawn tlak tak tak eng emaw zat hmuh tur a awm a. Chipchir tak erawh chuan tun hunah erawh hi chuan kan ti lang thei dawn lo a ni. Lengkhua, ka pian leh murna khua Lengkhua kan kal a, hei Lallungkawn tih thin a ni a, chuan VC te hmalakna in ti hian street light hi hmun hrang hrangah hian an dah a, eng ut mai ni khawlai hi hlu em em a ni ti hian kawn te hi an chei nasa a. Hei National Award an dawn te tui hna humhalh tha lawm man ni 15 thla 12 2022 khan Lengkhaw hian tui hna humhalh tha National Award an dawng a ni. Chu mi hriat rengna tur atana chuan hei ti hian an dah a, a hlu em em a ni heng te hi. Umm hei hi Vangtlang rorel inkhawm hman hman tangkai lawmman a ni. Umm hei khi Presbyterian biakin a ni a Presbyterian leng kohhran biakin a ni helamah kan unau te ho eh kan thisen zawmpui te ka unau te ho hmu a lo awm a ka unau te vek an nih hi heng mite hi kan ngai ve thin em em a hna vang te in khaw khatah kan awm lo a hmun hrang hrangah kan awm a ngai a chuvang chuan duh ang hian kan inhmu hlei thei lo thin a khaw har thlak thin hle mai hei kan ti lang veng e hei hi ka best friend a nia eh kan ti lang veng e kan inhmu khat khawp mai hei tun hunah eh kan han inhmu leh hlawl a kan dah a nih hi umm lamah te pawh hian an la phei leh zuai zuai ang e. Lengkhua Lalungkawn a ni hei hi. Saw lai lim saw leng lal hla phuah thiam han thlir teh u romei zam karah tih phuahtu Lengkhaw lal Pu Saihnuna khami lim kha an siam a ni ti sawn hla phuah thiam leng lal Saihnuna lim a ni saw saw. Umm Sawmtea aw inkhel tur a nih hi hei hi an ni chhun danin a zir chiah lo a lang sar lutuk lo a nih hi heti lo zawng deuha lak fiah dan hi kan la ngaihtuah ang leng lal Saihnuna Saihnuna fanai hla phuah thiam kum sanga zakua sawm pakua ah Kristian ah a inpe Pathian rawngbâwl a tum laiin A pa, Pa Zika boral avangin kum 1927 ah leng lal a ni a. Hla phuah hi Pathian rawngbawlna ah a ngai a, hla hi za chuang a phuah ngei a hriat ni mah se, hla 85 chauh hi chhui chian thei a ni a. Lusun te pa nih tling tak, Zofa te rilrem hla mawi tak kumhlun leh belhchian dawl, Ṭahna ruam aṭanga Kraws min thlir tir a, vanram leihlawn min dawhsaktu Saihnuna Fanai hi Zofate kan awm chhung chuan a hming a dai tawh lovang tih hi he thu mawi tak an lo ziak a hei. Lenglalpa zika 1998 aṭanga 1927 Saihnuna 1927 aṭanga 1949 thleng a ni a. Chuan Lal Chuanga 1949 atanga 1954 a ni a. Pu Saihnuna fate hi Lal Chuanga, Lal Thanga, Lal Vansanga, Ngur Sailova, Rothangpuii, Lal Kaii, Ngur Thangi, Khawvel Thangi hote kha Pu Saihnuna fate an ni. He leng. Khuaina an hmalakna ropui tak tak hian hei kan hmu a, eh VC tha tak tak kan nei a, chung te chuan an rorelna an ruahmanna hi a tha em em a ni, a hlu hle mai. Hei leng under 16 football team te 2023 ah under 16 player te East Lungdar Zone Championship 2023. he football championship leng GSA player te an ni e an va chhuan awm em leng khaw ti hming tha tu te leh player te leh coaching staff te an chhuan awm hle mai hei hi dawr nghak tupa um ani e hian hei East Lungdar ah e futsal khel turin kan kal dawn a hei kan naute fel tak tak lo hawi ro le um kan naute ho vawiinah East Lungdara futsal ground ah eh nasa takin kan tal dawn kan che dawn a ni chuan kan driver driver kan ti dawn nge driver in charge kan ti zawk dawn ka hre lo ni lo ve ve a seat ami kha tunge khawi maw hei kan nula zai thiam nu a mawi eh ni lo aw a mawi a nula maw aw. Hei field a nia. inkhel ve nasa thin a ni hetah hian leng field nia umm open gym ah kan kal dawn a ni hei hi government middle school a ni a umm bung lian pui mai nuam thin khawp mai hei hi umm. Umm open gym kal a ni umm a tha tak tak ve umm he an ni pawh an lo ti nasa nasa deuhin ti ru nasa deuhin Helai hian ti leh dawn aw Zualte kha kha ti rawh le ai lawn la maw lawn la lawn la tah khan rap la. Aw aw tikhan tikhan vun la. Umm. Umm exer kan la ve a nih hi. He taksa in sawi zawi nan a tha khawp mai hei leng hi eh VC hmalakna tha deuh a eh ti hian eh open gym te an nei a a hlu hle mai a ti hian duh hun hun a kal thei a eh chuvang chuan zing leh tlaiah te exer lak nan a tha em em a. Mahni taksa tih fit nan pawh a tha em em mihring hian fitness hi kan ngaih pawimawh a ngai a chumi atan chuan tha em em a ni aw item a tam lutuk hei hei tha lutuk hei gym hi hei e vawiina kan inkhelhna kamal roll pawh a a zia sawt sawt dawnin ka hria ti hian umm a tha hle mai. Aw tungai hming han sawi lawk teh hmangaihsanga tungai pa Ela inu Tluangpui aw rang tawk in ti rawh e bawihte aw a va hneh em a hneh lutuk a hneh lutuk khai rang khan i la thei em han ti leh sin teh vawikhat rang deuhin Rang tawkin rang a a hneh lutuk a hneh lutuk e va tha ve tro a nuam hle mai a tlai tini kal thin em ka e apa nen in ti thin a maw e a va tha ve Umm hei chu kan duh tawk leh phawt ang hetah hian kan ti ang hei a vir duh khawp mai a ih hetia vir hian kawng heng lai vel te ban thlengin a che a hei a tha em em a ni ti hian maw eh a tha lutuk ringawt kawng sik sawiin a tha lutuk a ni a chu ti hian han ti vel a ni a chi hrang hrangin kan han en entir dawn a ni umm. Aw tihian hetia dah tur a ni tian khan maw e kawng a van a duh ve um a kawng an a duh lutuk engtin maw tihian maw tihan ni maw a ni em E a va tha ve hei vawn loh pawh hian tir thei ni maw draw bawiha a va tha e e khaih a um e khaih a aw hei pawh kha kha tha sin aw a tha lutuk tak kawng vel mal vel a pawt a maw a van tha e. Ti rawh tang rawh. Nem rawh nem rawh nem rawh. A van tha em. Hetah hian Exer te kan la ve leng a kan bei ve leh dawn a ni. E ban ban tha chak a ngai hle mai a. Um e a va tha e. Aw e a hranpa exer lak tuma kal kan ni lova. Amaherawhchu ih lengkhuaina open gym an neih hi a tha ka ti a ka ngaihlu hle mai a hei khan an kal rem chang a eh a engkim a item tin a hi han tih kim ve hrim hrim ka duh a chu chu a that zia lan tir nan khan eh kan hmang ve dawn a ni umm hetah pawh hian hei. A van tha em mal heng lai bawr vel hi a che kim em em a a tha hle mai hei hetiang hi khawtlang te pawh hian ngaihhlut na chang kan hriat hi a hlu hle dawn a ni eh a tha em em a mihring hian hriselna kan mamawh a hrisel tur chuan taksa te kan intih fit a ngai a ni chuvangin exercise kan lak a kan tih hi mihring ten hriselna atana kan neih a ngai a pawimawh em em a ni. Um ti si lo ila hei tia tih sik chuan kan hahdam lutuk a tihian hei a si lo chiah chiah tih awm chiah chiah hian e tha chu a insiam hlei a danglam hle mai. Tih sik loh chiah chiah tur a lo nih hi. A van tha em. Umm. He tha lutuk. A khai. A tha lutuk. A va han tha e. A nuam lutuk a nuam lutuk a tha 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 kan cham chhung hian leng kan cham chhung hian taksa hi tih fit vek angai nih hi tha lutuk umm hei pawh hi eh motor lian truck khalhna ang khawp mai a a vir pap pap thei a mahse a hman dan hi hemi kawng vel siamtu hetia tihna a ni hei ti hian he tha lutuk hei ti hian zak thlar thla zawng zawng a siam tha em em mai ti hian a van tha em um a tha lutuk a tha lutuk ka fit sawt in ka hria. Eh, a engkim mai hi a tha em em vek mai nih hi maw a van hlu ve le um thil tha deuh mai hei open gym hi a hlu tak zet a ni ti hian kan taksa in a ngeih dawn em mai um he a va nuam ve tuk tin tlai tin han ti thei ila kan taksa pawh a that pui dawn kan taksa hian a hlawk pui dawn lutuk a taksa a insiam anga eh kan hrisel phah ngei ngei dawn a ni a hlu hle mai hei hi chuvangin ih lo ngai pawimawh rawh u hei hi eh midang pawn lo tlawh ve rawh a hlu lutuk. A nuam lutuk ringawt mai ni. A khai a hah thlak lam hret a ni hei chu hnung zang heng lai vel hi a hah thlak lutuk um hei ti hian a chiang deuh ang field bulah a awm mai a a tha khawp mai hei ti hian tha lutuk ringawt open gym tha lutuk ringawt. Open gym ah phone an khawih malh malh ni. Lai zual te lo hoi. Ờ. Ừ.